Pulpit siam le akai noi abul ran chau dan te in lo thlir do ni langin tiang hian abul kan ran chau chuan asam pul te siam chap ve ania tiang hian kan han rem pum ve bek trana bul kan han ran chau ve zel ania kan MDF Board a pulpit siam a chuan a traber te chu a om thei chi lawanga a traber ber te zingami ani chuanin kanin ring ve a kol te hi mamo tam khop me a tiang hian bot chi hrang ein cher chuan a in thu in kan mang chho ve ania tuma MDF Board kan siam trin pulpit ho ka chuat tlang pui thu in bot pakhat ve langa te ti khwara mai zuk siam khan ni thina tuntua mi chu tiang le ve lovin adela sharpat ngat alak thlapin ania tian workshop thar kan lu nu a chuan kan rem pum chho ve theia workshop lu ya kan che pe wangin na kan dong in kan tok so thei lo a thian zara workshop thar te kan han nei in kan han do ve thei lo maya tiang hian workshop thar lama chuan a then kan rong tek primer te kan lo ka pa theia tian kan rem pum chho ve a muna ken pe nu a chuan in rong ka deuh chau ma bakin ti hian rem pum sa vekin kan ken pe thei to a kar khat vel chu kan rezo thei heti a pulpit lo chuk to hian heng ting hian an du dan atangin an drawing te kan han siam chok ve ani a drawing lo chuk hian in du dan drawing om hian in na to ati ol sama ani tu te tan kan du le lo ti mai tu ron chi kha om lovin tian ral khat atang point confident now in ti thok te ya hian drawing atanga lo chuk ang khanin alem kan nei sa mang khan na thok chok ve a takang chia kha kan nei ma sa ba in ta ti so ve me bo ani tian rong te ngat pe hi chu ke mai na finishing maltran atanga finishing tlenga ka hi ani tlang pui thina tuntu abi pe hian chuanin ka chok tu nei lo kop maya kanaute tren khat an hon ma dewa wang hianin tianin a maltran atangin ke man ka zo de ubek mai hi nia a lain a hau tak ve tam khop maya tianin kan ka zo no hianin heng mun anga te hian chuanin bol lo leng tla te hi lo om ve lo thei lo thina wang hianin kan han buffing ve le tlapania maro chu ma tiang open air tak le mun zau bol lo ling tla om theina hmuna hian chuanin kap tha le thiam in ti ve view to no po hianin engama sel ngai zo lai te chu om ve the lo thei lova maro chu tlang pui thu a chuanin heng ba ka tha hian chuanin an dang po hian an ti te vak pi ki chu arinom che lem lova
hian rong te kan han kap zoa kan han rem pum fel ta nia tia kan rem pum fel thlap to no hianin kan han pafinga ano mam ngai lai neu neu te kan not mama zo fel kan in ti ve ta a tun roma kan thil siam hi chu nom dang dai bik em em na chu anei tu a ko ran nei tu te hianin bian lom thiam ve em em mai a upa le rong bol tu te local formin trong trai na ne te pulpit lan na te nein bian tha ve thap mai a lukup mai a hetiang anga thil siam hi nan na tong ngai bik lawa lom tak le hlim taka trong trai na ne na in thla thlap luk hi chu om lawa thil siam a chuanin aman hlain anuam khop ani ti hian an en po hianin hei te ve zak mai a ama moi tha ve khop mai a tinglai dawhkan chung a chung ho te pe chu buffing thlap ani wang hianin te dan hi tliang nal ve em em mai ani ti hian buffing a kan not mam ve thlap a heng tianga buffing a not mam no hi chuanin an chul vel po hianin thap ang lo tura hi om lem lawa a in kol le ati fai vel te po hi tin lo ve khop mai a hian zo fel kan tia kan chu sana kan hong don ani a kan hon san don ani a upa hoten to pa hian long try na nen te min tla thlap mai a kan lom ple mai a theng ang thil siam lim le lom thata in thla hi nidanga kan thil siama in ti vui vai thin lam ni lovin trong trai na ne in thla thlap hi chu awang ve khop mai a lot dan adang daya kan hre reng to thil ania alim khop ani tian kan hosan don zinga hian upa hoten tian thla kan la trong trai na nen min thla liam ani